December ni somthum pakhat kumsang hi som pakwa ania Melbourne khopir yara vela chuan ni thar dom taklo chhuakin kwa chu athiang thabong bong khop mai Salisbury Street a chengti hopo kum khata nenung ber mangtur chuan mani du dan thawin anin bo se sung sung hlama jing lamdar som le min som ni panga chuan taxi pakhat hi chulai venga chen in pakhat kota chuan randing dotin chu taxi atang chuan no pala no pangtak lindita musai kumsom ni pangami le apasal viton kumsom ni pakomi te chu anlo chhak meka anni hian ani nei cham kum khatna hotel lama annom hnuwa chutatang chuan ron holet le che in chumini tlai lam chu an chung te nen hun mang ho turin an ron ho alo ni a ti chuan an bung ruate taxi atang chuan la chhuakin an kong kalam chu an pan pheya nima sila chutia an chebel song song chu mi pakhat hian ngun em em in alo en thareng mai nin di taile beton ten an in chung lo tuma step an han rap cha chu an ma ni lo en thareng tu chuan a motor chu tinungin an lam chu aron pan pheita a dar som le achan bia chuan no patuak lano pang takte kot kaya tak silai boi ni apok re ta thoi mai silai chu hnai se chu taka ka ni in lin di taile beton te chu an kot kai concrete chang taka chuan an hludun ngal nuk maya ma se maktak mai hian chu pa an ma ni ron kap tu la chuan chulai hmun chu chwa san a man mo ho lo chuti a hnek chuan doorbell chu metle zuin chumi hnu luka man mo na nei mi alo le chi ai mi alo hian chulai hmun chu a kal santa ani eti lai hian in chung lama veton chung de chu lo omin an nu pa anniversary lom ron ho hun chu an lo ngak thapa chu mi swal chuan in chung om ten athil ti chu an ron hmu ngi theinan doorbell chu a mit kher ani mela chutia doorbell a hmia an ron chuak ngei don ti a hriat nuwa chuan a bul hnai lok public park a chuan bakalin a bathule ta a kota chuan silai chu laking bu in chulai hnai vel mi te po chuan silai pok ri chu an hriat nu chuan rang takin emergency service am chu an call ta ngal pata chutian chuan a hma loka kothlere tak mai kha silai ka ri le police siren ri te chuan aran lo alan ta dai mai ani ti chuan police te chulai hmun an ron thlen chuan mi te hne na thil om zia zotin eng thil nge thleng an han zo thloma nima sila fairfield taka han soi theitu ma an om si lo chumi ni wang chuan investigation chu an theang angin an tan tamok muk maya chuta police officer lo thleng ma sabra chuan mala chui ngal patin mi thi te chu tu te nge an ni a han confirm ta phota chuta chuan beton mosai le lindita te Australia a Albanian PM lu thauzi nga po ming thatak mai le zakai tak chung ko ami te an ni ti a hre theita ani musai chung ko ho hi kumtam tak helaya hian cheng to in an hming tha em ema chung ko pa ber hi ali musai ni in anupui cho serkum ani a ani no pa hi za an kai ani satlia mai lawa midang te tan mal somna an mang an le boina te song song po an thlena ber ni in an ma ni Albanian community a chuan kong engkima an ho tu ber an ni a tin fapa pathum nei in opa ber chu jailon ni in amilai beton le an no pang ber lindor ate an ni boka heng u na pathum te po hi ngun tak le oluk taka enkol silent vek ni in an no le pa te chuan an culture Albanian culture chu nual swat ngai lo tur le choi sang sel tur te an ma ni kut ke nge ya dinga in enkol zo tur te kong chalo zo ngai lo tur te in an te te tang hian an zirtir oluk em ema hewang tak hian mi parwal ni ma se tu ma hi soisel kai emo nung changmoi lo le zapui om an om ngai lo abikin beton phei he cho no pangte ani lai tang to in ami se a hian midang ta chan pui le hum him te midang thlawang haute le chaklo zok te pui in huam atring mai chi ani a anung chang chu amoin adam rei reng boka chu mai ba ka ama hre cheng tu apiang chuan ami zedam thlap mai le midang te pui in pe atrang mai so an hmu mai ngai lawa an fak thin ber po ani nge nge anu pui lin di tai nen po hian ani nei ma in kunga ani ngai song phota veton song te le a thian te po chuan an ni pahni in kop chu in me an ti zia thoti le ader ni lo atak taka in hmangai an ni zia chu an hmu pui thiam hlom beka
tin mi soitur zong po hian an om ngai lo midang hriata han biaka in hnial puai emaw in ti thial no emola an nei ngai heklova atir phata tang hian anin koprim em mai ani chutia indu taka in ko ve ve ta chu kumnga zet anin zui hnu kumsang ni sompria ta khan ani nei ve tangi nge a ani ne na chu anma ani community chunga phe chuan ngai hlut a hlo in boruak po alian hle renga te chuan beton le lin ni tai te chuan an hmalam hunata na satakin anin bo sei lok bia an tho chwa chun chun ang te chu kholin an pahni chena tur in leinan an da thangau ngau sela chutia an ron in khol ve bek bek nuwa chuan betona u dai ron te in bula chia chuan in bin bel ve an tum ta a in chu an sabe ta tlau tlau mai a u dai lona te po chuan an ma ni in chu sa zau to in anu puinen anin swan lu to nge nge a chutiang bokin betona te no pa po chuan an in chu an sa zau te be to in an lo lu thei tre be to bok ani te chuan hlim taka ti in an hmalam hun tur te an soi ho fo thina a u tin en chuan palina apin shan maya in nei om chu an du dan tak ni in nakin zela po fa te an nei huna chuan in chen om mai ni chunga seilen hautir chu an du ber ani a ewang hian beton le lin de dai te po chuan anin lo lo ve thei hun chu an ngak hlel thinin in sa tu te po chu an tur ve na sa thin em em a chutiang chuan january thla kum sang ni som ni kuma chuan peivela lo lo thei ani ve to don nge nge a chu thu chuan beton te no pa chu ati hlim tak zet ani ber sia thei china beton te no pa chuan leiba engma an nei lawa dan bo chia ta chi reng renga an hming po alangai heklo melma emo an ma ni ngai thelo tu tur om ang chi sim sim an nei hi siat ani lo boka chuti an nekin then om khobeng le an ma ni se to po chuan do thu sam kan ti ang chi no panau pangte in ngei le in hmang em za om taka nong bok si an ni a mi en ton tlak tak no pa an ni ti in an sei the zel mai tin vetona u dai lona tan po anaw vetona cho a u naw pa anir ngot lawa a best friend le engkim a shil ngamna a thoruk ril ber po a volunteer ngam mishing ani tho chu an sei ve bok ani ye chuan khatia twal thana a thlenna huna khan police chuan vetona te no pa bungrwa le silai mo karwa na ko chu an thil mu chwa ani deu top maya an bungrwa song song ta chu khoi ching pen a om ya lawa chuti ni chuan ruk tom na chu ani lo phot mai ma se ruk le in som wang ani se lo chuan an ma ni be tu chuan an no pa ngor chu abitum ti le tha nge tuma chetla ani ti chu a hria thei thunga amai ro chu hetiang no patu omle poi seilo an ma ani community a phe chuan an chanchin chelai reng to maina soitor an hriat ngai lo te hetia rong taka thadu mai tur so tunge ni ta ang ti chu an so na lian tak ni in sia thei china la melma an nei om reng hriat ani bok si lo leiba la chu an nei bok si lawa ma se rong takin an nu pa chuan ka hlum ani tlat bok si police ngei to na chu a boy tamap map mai ani lin di tai chu a hmuna khan a thingal maya chuti lain beton ero chu rang taka damdo in lama tlanpui ngal ani thonga amai ro chu ani po chan theini tabik chong lovin a thechui ve le ta a ti chuan ngon takin police lam chuan rin hil bik po nei thelovin boral ta te chung kwa le chung khati song song chu an han chui nga song song thota chuta an chanchin an shat nem po le hemi te chung kwa ali musai le a chung kwa te chu mi za om le dik minun tluang tak an ni sia an shenem tul ani shimaya nima sela atopa zong chung no patuak dom takte rong taka thata kap tu chu an che chok thei ta hlo mai chu tu dang ni lovin lindi taipa osman saptify alone ni reng mai ani osman hi kumsang khazakwa somko chhobel bor kum somni apel deu or ti khan albania na tengin australia hian apem lota official document a alandana alo pem no chan inzia ka chuan engma diklo le rin hil thei thil engma po omlem lo amai ro chu police record ai ro chuan a ming chu motor lo om thungin chuta chuan tharum tho chungchanga ani nge nge a in australia alo pem lo atanga reilo te khan nopoi ani ngal deu maya osman hi ama shi chang tu tina an soibera chuan midang control tum tlat si athon hnuaya da tum tlat si ni in an soibek maya
ti chuan chutia nupui a han nei hnuwa pawh chuan an nup anon chu a tluang lem lo em em a an boruak a thalovin hote te a chuan an in hawa tongkama in hau mai pawh chu du tok talovin reilo te a chuan kut thawm vin an in hau ta fo mai ani nima sila chutia nu pahlim lo tak an ni chung chuan fa te chu nei vele thobin fapa arban le fano lindi tai te an neya lindi tai hi kumsang khasakwa samkwa palia khan lo peangin anu hi nu zai dam tak mai a pasal khwa khira shom tak tor mai chi ani a nima sila lindi tai ero chu no pangten ilai tengin azia hi a harwang rewin chutia apa in nasataka a khwa kher chu angai thelo em ema a soi sel ve ngam tlat mai lindi tai kumsari mi lek ani lai chuan tum khat phei chu anu ho chowa chen adu zok thole atel lawa an hlim zok tur thoin apa chu a chang let bereba chu tho chuan apa so ati thin rim ngang mai silai la in lindi tai chu tinin a shok zoi ship mai ani lindi tai nu cha arbanan ahno a soidanin apa chuan in kim mai so a thu hnuaya omtir vek adu thu te adu dani lawa thil an lo ti zeu emo ama kal tlang lawa an ma ani thu thuwa thutlung na an lo siam vai chuan thil lian tham ani emo thil holam ang mai maya ngai the chi po ni se apa cho a thin rim nge nge zel ni in a sei boka rum khat po arbana pianga chuan silaya norin a thu lo le adu lo zonga voi khat po awmani vai chuan a poi thui tur zia shilin a volia himi tum hian lindi tai no chuan ani zo zai to lave ati ve ta nyang thu nei tu te hna chuan kalin azol ko ve ta a chumi wang chuan thu nei dulam chuan osman a chu shem zuin anu pui fanau tilaka chuan an la sang zui ta ani lindi tai le arbon te chu an no bula chuan omje zelin osman ero chu danina a phor angin an hnaya chuan ombe theitalawa nima sila hetiang hi an din hunima se osman chuan anu pui hlui chu ral khata tang pu in control ala tum hle renga ama nung changzer lo le a thiam lo awanga chutia chungkwa ke darta anni thu hriat atum der lo a chungkwa chuan an phia ruwa ama chu an be ron ni in angai tlat mai ani afapa arbona chu before training aril ro chu ne a athlok suk sak chu atum na se mema an chungkwa be chha te chu miswal le rilu dik lo tak po ni in a shil fo chin boka ma se kumsang ni pariata annu pa anin chen fira tang khan a chung te ho chu danin a khwa khertla ta wangin a bi nai thei to si lo chu chuan aril ro chu a dik lo zonga kaltir deuh deuhin a thiam lo na chu ain hmudu miao si lawa a chung te huat na chu ni tin a pung tel tel ani ber chuti lai mekin lindi tai ero chuan apa in kolna anin chung khur shi omzia kha a hai ngai lawa alo thanlen be zel nuwa phei chuan apa ne na anin som om thei song song chu ti chat vekin alaka tang chuan ain la sang tanal maya ti chuan kumsang ni som pakhat alo ni chuan lindi tai le arban de chuan an pa ne na in kung kai na ani song song chu ti to pin an pa ina ron biak po atum tak ngel po chuan an chang do tangai mi alawa anu na tang chuan ama chu nore vek an do ani ber mai apiang ve nge aladam ve nge ti po chu shilawa ommak an tumta ani nima sila chutia biak atum na tak ngel po afatena an nge saklawa ama chu aladam ve ti po shelo ang maka an han thlau thak ta ka chuan osman chuan social media lama chuanin platform sang sanga anu pui hluile afati pahni swazia te diklau taka ama chu po hming chha tal an tumni te in asoidar ta pak bak maya anu puile afati chanchin chu dot nen a chathe angber chuan mitam takin an hmu thei nge na tur hian social media chuan atlang au puita chem chem maya tin annu pa in chena chungchanga wanga danina a phora wan chuan na a thok thei silo heti lai hian ina tomin a hnuwa investigator tina an soizel dan chuan chu in chu social rongbol na hun pui thil thalo tin reng anu pui hluile a fa te chunga a ti tur ngai to an le sawng to na hun puya a hmang hi ani hrim maya angai dana chuan albanian ten an ngai pui mo em em chungkwa le zom na chu anu pui hluile a fa te chuan an zom thalo ni in a hria chumi wang chuan chu aina chuan an laka phobalak dan tur le an ma ni ti chiat vek dan tur ngai to in ni tinin a hun chu a hmang ta thin ani ti chuan adu angin a fa te chu a thunun thi to bok si lo
lin di tai la chuan anun chu a eng zong le ama tu dan ang zonga mang chho zelin abial pa beton nian chuan hmalam hunatan tan an la don so maya chu mai ni lovin abial pa beton a chung te po chuan lin di tai chor chhuana chung ko din hun chu an shat pui ve ve ka bang chuan an thei pa to pa an lo tuam hlom ba ka apa la ka tang chuan thei pa to pin an lo la sang ve boka nima sela heng zong zong hian osmona chu ati thin rim zol tul tul mai a fanu a huana chu zol zelin chuti rwal chuan a fanu bial pa le a chung te nge nge po chu a hoi em boka a chan po hetia beton ale a chung tian lin di tai an lo du em mai ani chuan anin nei nge anga a fanu ani na anga engmotal in somna la nei ani be na kha hetia ama a chung ko shan a han nei be don taksi a chuan a to pek to dona chu tak chu angai theilo ani ber adu dana chuan a fa te chuan no pui pasal nei lo se chung ko shan nei lo se ti hi ani deuh bera ani na taka chuan arilo chele tok chuan a fa te hmalam hun eng be tu chu angai ngam lo ti na ni chu te chuan hetiang reng renga ngei to na le ril ru koi puta chu a fano te thil ti khongi an kal enge an ti thin eng huna nge an chwa eng te khuna nge an hole thin ti song song chu sia tumin arukin a chui ta ngat maya an hun man thin dan chu ngun takin a chin chhe veka khatia holiday mang tora an kal tu te po kha alo she rodiap mai ani te chuan beton le lin ni tai te an anniversary lom tora hotela an kal hlan khan osmana chuan silai chu lo pwa cha kel te min ama mu an be sei lo ber na mun musai family in kot kai tak kha thil sol ti nan chuan a thlang ta a khatia a fanu le a fanu pasal te a ka hnu loka khan chulai vela mi poide chuan an bul hnai mai parka silai puak ri thak thak chu an cha chhun som li a emergency service officer te chuan chulai parka phai twal hnim zinga mi pakhat lo le terang chu an va mu chun som tamaya chulaya lo le terang pa chuan alua hliam torin a hliam chu a serious te a sha theya tin akuta chuan silai lo lakeng pu in a hliam chu anat mel ba ka a serious piau na in thok ero chu ala thathunga emergency service officer te chuan a hmuna chuan theitop chuin anuna chu chan tum chuan theitopin an cheta a tin chulai area chu crime scene ani angin tep chuan an hu ngal vek ba ka silai te po chu akuta tanga lak sakin silai muka chhuana ko rok te chu evidence tan an la khom ngal vek bok ani ti chuan osmana po chu betona an phurna hospital a thau khan phur phei be ngal ani a adin mun en chuan zai ngal rum angai ti doctor te chuan an lo she thiama zai ngal ni in ami dinglam chu alo kap chhia a chu mai ba ka a thluak malam dinglam chu a kap chhetel boka nima sela awani thlak takin kan ti don nge theitop chwa an enkol nuwa chuan din mun hloma po om to lovin alo har chwa be le police chen ngun taka an be na hnoya chuan ICU a om zita a ma se beton ero kha chu har chhuak to mi alovin atuka aboral zita ani osmana alo har chwa hnuwa police na thu an han zo chuan khati laya thil thleng kha engma asha the to lo thu asai tamo mai asha na chu achiang lovin video games khel angmaya engkim chu aum de uroi thu asuya in engma chu asha chhuak the to tlat lo nima sila investigator te ro ero chu a hne fam kim che lo a chan po anat na chung chang ti le hildang de chu fia fel taka a soi the vek laya kamini zing atwal tha lai kher han cha chwa theilo biak lat me chu a oi om che lo bok ani te chuan forensic mi thiam te chuan ngun takin an zer chiang ta a chuta chuan mani le mani in ti hlum atuma panga ain ka na chuan a thluak chu a khoi ngei maya ma se chu chuan a memory a hlotir kherem te chu an zer chian le ngei angai ta a ewang hian osmana hrisel na din hmun ton hmalama to swal atok to empty de chu chhui sui ni in kumsang ni som pathuma khan motorcycle in alo accident to ti te hria chwa ani a chuta ache swal na chuan a thluaka hmong alo nei empty te chumi awanga hetianga chite mai hi ani theng empty de chu hriat an tum le ta a eba ka hian investigator de chuan beton le lin ni tai te aka na le ama ain ka na silai mu po chu dan phal lo le register lo silaya changa ka chho ani ti an cha chhuak le ta bok ani
ti chuan heti lai mek hian Melbourne Albanian ho chuan beton le lindi te buina chu lo ba sai ve mekin soitu ang khan Australia Albanian ho singa chuan Musai family hi an hming tha in mi za kai ani bok nen mi pui po an pung khom tam nge mai Australia ko ta khis tang dai le wang tak mai poi khoi nuwa mani le mani in ti hlum tum ta mi pakhat chong chang khel ani don ta a victim chung ta tan chuan he an case sai tur hi ngai thlak ri ngot po a shom don ti chu hriat sa ania in a boy thlak lai ber chu tol tha tu chu a chiang sa renga ma se a hresel na din hun chuan mo phorna chu a chunga tlak tir vek tlak ani le ni lo chu ati chiang tatlat lo lai chu ani ome chutiang chuan Supreme Court of Victoria he thu boy soi a han ni po chuan dan mang bekin eng emo thu in kal le in morim lo om no lo theilawa defense team lamna chuan rel rupa ngai pu phak ani lo thu le athil ti chu a hriat chian lo thu chu tran chana chuan an lo mang be tlat mai bok si kumsang ni somni pakhata khan Osmana attorney chuan tunma a motorcycle accident alo to na report chu ron chok chwakin chu chuan angai to na po ati film lawa chumi ngong kalzel ani thote tin ton chuma a in hliamna a thlok a khoi chia dan medical report te chu ron chok chok bokin heng ti hi adin hmun ani awangin tuna an puna ai nep zok hi ma chon a phu ti in aron changta a nimasila prosecutor lampo an ommai mai bik lo a thlok lam fel lo nia alo yar tena an ron sei chu forensic test result ti le witness te thu sei mang chuan ron changlet vele in a thlok chu a thaveka anu pe fanau ti laka alung oi lo na te an chung ko chan chin ti le ani tin hun man dan te po fia takin a soi thei veka chumi bang chuan khaminia poi a khoi lai chau hria chwa thelo bik chan tur kha ani lo an ron ti ve ta maka chu mai ni lovin poi khoina ta na man silai chu black market atanga ali ni tho an ron sei chwak ta boka te chuan kot po chuan a share jingna a hlo then ti awang rengotin a poi khoina hi ngai thiam imo nep zoka chas ngot the ani lo ti in thutluk na an siam chui ve ta mak mai ani na taka chuan khatia December ni somthum pakhata poye khoidon khan Osman chuan ngun takin atwal tha dan tur kha adwang sa thlapa beton te no pa an lo ho hun tur po kha ril rofim taka lo ngak ngar ngarin anin kot kai an thlen vele a che chhuak ta khania chu mai ni lovin apoi khoi chu in chung lama mi ten an mo nge thenan doorbell te po a met le te ani kha nimasila thu boy chei laklo ani lai chuan defendant lama chuan attorney anin thlak du awangin chol lai lok a han ngai le ria attorney thar chuan engkim medical report te psychiatric report te le silai mu chung sang report zong te chu abula tanga zrechen vele phut adu awang chuan kota hun pek bel adil ta a phalsak ani ta ka wang hian thu boy soi chu chol lai lok ri ani le ta ani e mai hi alani lo be sei lo le rin lo lama global pandemic covid awang khan thu boy soi chun som hun chu son hlat ani le zela e hian defense lawyer te chu in bo sei nan kum khat ngot hun apek bel le phata a heti chung som hian Osman chu tan in damdoi ina ngun taka vel chunga enkol ania nima se veton le lindi tai chung ta tan ero thu top siam ani se lo ne hetiang nga ngot mai chu are du in kha chen kha ko thu boy soi ni apiangin pel lovin an local ve tlau thina ro rel na dik mo in an ril ro po a ha tam ve thei to ang chu an ti lain heti hian are thei ang ber nga tier ani le ta si chu chuan an ril ro atina zalin an tor na chu a bel changi mai ani ti chuan thu boy soi top ni bera chuan Osman chu kum som ro ko pa lo ni ve to in pian phunga rol ban lo alo ni to bok nen courtroom chunga chuan milbik po ni lo hian amil ngai chu amil kurmaya jachina zona zo po chuan toite te le zoite te hian a changa ma se amela chuan lungai na emo in chiana emo motor omlo thung engma chu fil lo ang mai hian a hoimol tup maya nimasila lawyer tena an client Osman chu pian phunga rol ban to lo ani na le ril rulam po fel lo ani to awanga khongai na lan tir tora an ngen sakna chu judge Andrew tini chuan lo hnol sakin atum reng wanga tol thatania
tuna adin hun po hi ama in siam chop le adu thu ngeya achunga in thlen chop ani ati khum ta mak mai piang so le ril rolam fel lo ani na cho no sak ni in mi pahni thalai la no pang tak te non na lak sak to ani na cho ngai pui mo ber to zok ani thoti le toala tha don khan ro manna asiam fel thlapa kha ril rolam fel lo te ti the ani lawa ril ro fim tak ma se sol tak se rem rot na ang thlapa che chwana ani chuwan chuan aril ro kem lo na hi chuan lama man thei ani lo ati mak maya ti chuan February thla kum sang ni somni pahnia khan poi khoi to hnuwa mani in ti na thian shem na nep zok emo u na nep zok ma chon theina ani ngot lo ti in thutluk na siam ani zuita ani chumi hnu July thla kum sang ni somni pahnia khan kum hni le achan ve zet an nga hnuwa Osman a shem na tor an puan chwa hun nga kin vetona chungte musai chung ka ho mai ba ka Albanian community zingami tam tak cho Supreme Court of Victoria chuan an kal ta hloma chuta chuan judge Andrew tini chuan thotop chu lo pawngin Osman a lawyer ten piang swal ani na le ril rolam chiang lo ani na awanga ngai na thiam an dil song song cho nol ani thoti le a che dan chu mido is a berle ril ro swal takte che dan sok ani thote poi khoi hnuwa shemna pumpel tuma man in tinat ala tum chui cho mi sol ber omdan ani tho soin dam chunga lungin tan le chwalei lo po kum som thum panga hnuwa bak adil thelo to tho cho apwang ta ani amai ro cho thu boy soi chan ani atanga atop thlengin Osman a chuan acheji a in chirna emo poiti na emo alantir ei lo thung afanu ngei cho aborala tin afanu ina ahmangai em apasal po athibok ani kha nima sila chuti chungpo chuan athil ti kha in chirna emo poiti na emo po acheji ale ahoi hera chuan voi khat ma khang hun chung chong khan atilang ei lawa chu judge Andrew chuan soilang tilin misol tak mangai nat la chamle midang te thunun tuma man hlel ti in Osman chu asoi chhuak nge ge ti chuan court pon lama po vitona o dailon chuan chanchin bumi te ma thosoin engma hian kanaw le anu poinu na kha thleng a phulo eng angana shemna po tok se ain hen phanga chang lawang ti in asoya in vetona te in kha sakzo thwa kani to a tiltlem te tak tak chia khoi angai to ma se lua tu berte an om ta se lo khoi zo labin chol son ani daria chu mai ba ka musai chung ko ho po in an mangai takte rong taka tha ani na hmuna chutia chen reng cho nuam ti bik labin chulai mun chu an thil ton rap thlak tak ni tina hria chwa ti reng thin tu ani awan chuan an pem chwa san ta top mai ani ni chuan he khi sian kai hnoi anga in law enforcement lam le court lam po in thu chai zui an nga pha hlia kan hriat angin Osman kha in chung khura kothlak le tharum tho chungchanga police lama report ani photo a police record a po aming achang fo ani hei mai ba ka hian danina a phor lai lai in silai alo kol ro thei tlat mai boka hei tak hian dan ken ko lama an chak tok lo zia atilang chang hle ome tin in chung khura tharum tho ching police record a omreng tenga event chat an ni zui tok lo chu apoi em a law enforcement lam le thunei tu lam po in an system chat tok lo na atilang chang in siam chat an nge izia an shia thar pha nan le boina tam zok ven thei ani na na mun zoka an da nei te le na thok te in siam thar nan man tumin anin fui ta so sawa chumi wang chuan vetona le lin di tai thi na chu thlon talavin Australia a law enforcement ta na fui to thatak pakhat ani zuita ani te chuan Osman na chu som thum pang hnuwa chwa lei lok dil thei poni se chuti huna meu chuan putar kumsom ko chuang alo ni to dona ani na taka chuan adam chung hun chu tan ina ahmang zo to don ani ber thu boy se chu zawin miswal puin a shem na mo chu torin tang to ma se ton thleng hian chulai venga chuan he van doi na thleng hian sei zui ala hlo renga abik takin Albanian community housing a phei chuan an ti apianga sei chwa ala ni fo mai ani ti chuan hunte a han kal dewa musai chung ko chen in po chu to na chuan midang in lein nei tu tharten an lo to a ani tu tharte chuan chulai hmuna van doi na thleng chu thei hil ani theinan thei top chu in an ti dang lam boka nima sila chulai veng salbiuri thlera cheng ti ero chuan
an thei ngil tak tak thei hlom lo chu in an tlan pel emo an kal pel emo apiang chuan chulaya chung ko de om tak cheng thin te nu pakop choya lano pang tak kum khat chau in nei man te top dan chuan an ril ro chaw alwa lo thei lo veton le lin ne dai te in po kha lo lum tu om lavin adin ngain ala ding reng bok ani heti lai me khian osman a po kha Port Philip tan in chunga chuan na tang mekin criminal profiler ho chuan a chan chen chu an zir chang thina poilian tham tak khoi poni lo control le achunga thunei du awang ringota a fano nge a thadu mai chu mak an ti in a chan chin le a ril ro pot mang midang te thunun do lu tok na ril ro le chumi awanga poi khoina lian tham tual tha thlenga a han che do mai chu mak an ti me ma zersian tham ni hialin an she nge ani eba ka hian lindi dai nu tapa arbana po khan an chan chin le a farnu te boral dan te a thatu la an ma ni pa nge ani thu song song te le chan chin bo mi te mi pui wan tlang te na an soi te chu engkim thei hil vek adwa a ming le ni na thlakin mun dang de ya om bo zui ta de ya in kha wan doina an to le a hnuwa a hong song song te tlan bo sanin nun thar tan tumin ani na song song te le mi te shia chan chu a pai ta veka tu ma shia lo na hmuna akal zui ta dei bok ani ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khau le thei chu alo ni le ta a he case chung changa in ngai dan te comment section lama in no soi vele chho don ya